thlir tu ta chi bai le vek u le hei in zara lo kala chuak ve tarup maya ka van lom te reng em ka lom zian tir nan ka nei big wang ni hau lovin ka video chu le tu ra comment ma saber ne na lo manatan chen zanga ka lo thun sak veang ka ti ani ole tun tun chu zirtir nei lem lo tak kum sang ni da som pakatan ti chu sleep tight ti chu karon rekep don ani in chong sang hora hian pa pakhathi no ding me ka a ming chu si zarnin anuna limna ha mu zo lo wangin in ti hluma tum me ka ni nun limna ve thin ma sere an dai ngai si lo wa anun da chu ning to hle mai si zon thak ril ru raw rawa sin chu ren thlak in jing lam dar nga ni chuan si zar chu lo har me ka abula chung clara chu lo mu ve bok chu ta tho chukin chu building a chu na ha tra ne ta char char mai si zar chuan me che pakhat Ursula chu lai lo pang ro ve tu te fanup chu poisa lo pesawa ai riat thiam mel to fu mai chu building lu na chung clara ne bi lai chuan veronica chu building lo ve tu tho chu haron lang lola ui ngai na tak ni in ui pan hi ron kai lut bok chu nu chi bai buk zo chung clara chuan si zar chu ha tui khoina a chiat thu le lo siam thatur chu na hril zuya si zar chuan lo siam tur thu a hril ve mai boka nilenga chu building a nan tho zo chuan si zar chuan anu dam doina om chu kanin anu chu dam lo na wangin a tong thei to lo wa a cha som thei lo bok a mai ro chu fa pathu sei chu lo ngai thak sak thin thung ani a thona chuan let lein en dik tu chuan ni a zona tlai to wang chuan lo khakin ani chuan in soi fil hi ma tum ve a ma se chu en dik tu chu a thin rim ting mai ni na lang chu tin haulai chuan in luat tu veronica chu ron langin a in hau po an top chota veronica chuan birthday lom na kala du thu ron soin akal hlana a uitelo en kol tur le ei tur lo pe turin si zar chu nge na ni si zar chuan rem lo ti na ti dan tur ten shin luama zana chuan na te tho zo to wang chuan office ti fai tu te nu fan he na cha bi a pek nuin veronica pin dan lam chu pana a uite pani chu cho a pek sakta ma se veronica soidanang lo takin a ui pakhat zok rosio ei tura chuan thil thalo tak mai tel sak zeu mai chumin huloka chung clara chu in lua chuan ron lutin lekha thon enga moza ta don chu chiarin apai dar ta vel mai maya chu ta in chunga chuan thoweng zet in ron lam pul bok chuti la chuan si zar chu akum nuaya chelo chang lo in lo mureng mai do thei takin amuthil hun chu ngak rana dar thalang atang chuan amuthil le muthil lo amu thei vek bok amu tui nuwa chuan si zar chu ron chuakin nim hlum chuan clara chu haron timuta a amu tui hle nu chuan ari zai chu lim sakin a chau kalama chuan a kal san le phota a mai noi le lo son vela chuan eng thil thilemo hapol kul boka chumin nuwa chuan clara chu apong sual boka ni jinglam dar nga rek chuan ron harin a na kal le tur chuan a siama clara toothbrush chu man sak ve mai bok bona chuan ursula chu lo omin ani chuan puitling film en tura pek don chuan tuma a hril lowang ti a soi rewa a thil thalo ti thum na chuan du a thang thei thlat lo ani chuna chuan veronica chu ui pakhat nen chawaron chuaka si zar chuan ui pakhat chu khoya nge ti zotin ani chuan a kuwa that lo thuina lo chang in lo tu tele khathon chu hada mal mala clara boma chuna da hnem bi tlat mai clara le khathon don thin chu si zara thon nge ti a chia nge clara chu lo har ve to in si zar man nu chuan a haron not bor bora eng marin hel na reng anei lo bona ron chokin si zar chu asana ti bo thu ron thrilin alo humi lem ti azota ani chuan alo mulo ti thrilin clara chuan a mu chuan silvat tur chuan ang en zui ngal bok si zar chuan clara le khathon tur lo zik le meka chati lai chuan ursula chuan sikul tlan bo mewin si zar chu puitling film chu ron dila azak thei lo rewasin o si zar chuan a pek nu chuan ursula chuan clara ne in biak thu le ale peka chuan a ka hup nan euro za hangai to tur thu a hril keu si zar chuan chu no pang te chu ngei viu ma se a ka hup nan a pek ngai miu si en dik tu chuan lo hau le in pangpar tu pek that lo wanga an thi don thu a hrila in chunga hruai chawin na en tir bokani chutia in lu tu te a ti lung ni lo wang chuan a ruk tak chuan si zar chu halungoi dia dia thung anu chu kan lein a thil ti te a soi le mal mala clara po alungai tre to thu te soin chu in lu tu te flim big lo tu ra sian chu a thil tu mani thu a soi bokani chumi zan chuan in chung ti fai tu chu main office an ti fai lo thu hririn chu nu chuan afa pa chu hawa chumi nu chuan clara in lua kalin atui de na chu aba siam sak zui le ngala
asana chu ti chiat sakin akhum noya abir le thuai mai Clara chu ron hoin a bial pa nen phone in a india khum noya chu na muthil huna ha le tarun mai nim hnum chu nim tirin amuthil han chu na bungru chu aswa sam sak le tawaka chuk chu tui chu mun tina ada sak bok neu mazat nu a chun Clara mai chu bol tran ta a alan dan moi lo wang chun Clara chu lo a tim lo tran ta amu ta fu thei tlat lo chok kara liam nu a po langai reng si zantin si zar chu na pong sual thin ti la hreder mai si lo si zar chuan le khathon mang chu na ti buai reng boka aril ru buai thin le atak sabol chu in en kolawang chuan han re ve deuh thin ma se re dai thei mal si lo nula tan chuan a lung oi tha lo ve bokani adam doi bom chu hongin chuk chu chu tam takan lo chuang zia tran pui tur chuan si zar chu aw ruaya ani chuan chu tiang aron hu chuan a thin lung chung ril chuan nui ver ver mai chu tiang a mi an mang an le hreu man ti chuan a ril ru lo nuam veng veng thin miaw alom Clara chuan a in lua chuan ti thiang him ma chuan anu hne na om ri tur thua soi he he ni Caesar le Clara chu li fa chuan an chuang du na Caesar chuan a ma zar boi tu chung chang chu zo tap puta Clara chuan tu ma hril lo awang chuan mak po ti hle mai ma se Caesar chuan Veronica hne na tanga a hriat ani thu a soi chuan Clara chuan oi ve mai boka Police te hriat tir to thu le police ten an man trep to arin thu te soi boka Police te chuan chu misual chu building a cheng ani an rin thu te a hrin heng he Caesar chuan film khurangai to zia ra chiang ta hle mai anu chu kan le na thil ti le ngai tu na te chu a soi le a anu chuan a fapa ril ru dik lo thu soi chu a chang le thei si lowa angai thareng maya awa khongai thak tak em in chung chu ti fai lai chuan en dik tu chuan ron khak lein at na atanga aban har to lo tur thu aron hril zuya na dang ngai ven to mai tur chuan a hril kher boka chu mini chuan police pathum chu ron kalin Caesar chu thu an ron zot fi nuala ti chuan police te chuan an hun ma te chu fang kualin Clara report an don chu an bo zui bok in chung chuan dap kual dan dana Caesar chuan hun thiat tu fa papin dana chuan hruain chupa lokara chuan Clara don tin envelope ang chuan hu chuak ta a ti chuan chupa chuan manta Caesar thangkam vek chu lo ni in Caesar chuan Clara chu in lu an ti fai vek to thu phone chuan a hrila Clara chu aron ho thei to tur thu ha hril bok Clara po chu phur to hle mai chu tia Clara ron ho tur chu alo in pu cha na sa he maya apin dan song bol kual vel le tumin man ruang ai tu treu mai chem te te chu in chopina man dan te zir vel boka khum nuya chu na wang lu le ta ma se Clara chu ma mai chu na ni hau lo abial pa Marco saron ruai tel ve tlat mai khum nuya an om ti hre hek lo le an pa hi chuan a in bengong sarep den chor mai le khumpo chu thlipui nuang mai na su ru mai Caesar chu an hnim hlum ken chu a maya ati far pha ta khum nuya le ngut ai chuan tin an hu hlau tak chu na wak chuak ta hrut hruta chua tumin cha bi chu a phora adik lo zo ka lo ak chu ni in atal boi tak zet mai atu ka chuan bol ina lo harin Clara chuan in bol lo tum ve mek sia lan chu nge yangai Marcos chuan a bek kha lo muin a chunga man ro la ompui ui chu mu bok kuma chuan bundar vekin Caesar a thila ni nge ti an the theya Caesar diary a chuan in lu te khosak dan le hun man dan te in ziak vek boka chutian chiar lai chuan Clara chu lu hai thutina in boi pui le ria chuti lai chu rem cha Caesar chuan mangin choka wa biru le lawa ma se Marcos chu e tur join ron lu ve le si aril ruwa boi tanak mai ma se ngai zo pan hi chu bathroom lama in chain an lu ta chu vele Caesar chuan chabi dik tak zong tur chuan bedroom lama pan thuya a beka chabi le diary chu zong mu thuai in na chuak thei ta ma se chuak chu Marcos chu na ron hule man tlat mai ti chuan ron pan phein Marcos chu na au dinga Caesar chuan tunge ini tina zot lawa ti chuan in chang bui man ma se Clara chu ron langin na ron thel thuya Marcos chu abial pa ni thu le har sa na maum lo thu a hril eng wanga chuina chuan lom ve nge ani an zo chuan a beka thei in thu le chuta chuan Veronica chabiom thu te Veronica chuan ama mo wanga ron lu ni na soi jai si rin le la nei hau lovin Caesar chuan chu tir ta ni Caesar chu a him thei hlau wang chuan a lom kher mai ma se tu ka chuan thil poi thleng ta na thok tura in hnuai lama pan thak nu chuan supervisor pahnih chuan
lo muakin a hna tanga ban ani thu chuan hril ta ni chulkar mi chung chu ala cham ban an phal sak bok Veronica chuan a chanchin a hriat chuan a lo hnem ve a ma se Caesar chuan lom ta ka ruangin a chua chuan amal to hle don ti hritin a in luak te chuan a chanchin a che zawngin an soina sa ti a hril boka mitin mai chuan mi sual huin an hmuwa an rel na sa thin hle ti a hril hrama Veronica chu thua hriat chuan lungai takin nakal bo ta a Clara le abial pa lo chung nen chuan in to ka Clara chuan lo belum lama se a chang chak lat lo anui toy tak rengot mai ni ti chuan ngoi rengin a in lua chuan a chhota wangwanga Clara le abial pa chuan khoya emo kaldun an tumani hmel Caesar chuan a en wangwanga a lungoi lo hmel hle in chunga chhawin a in buala a in so na sa hle mai chokara liam nu chuan in chunga chhawin in chunga chuan a dinga he khovela himna reng a hmu thei lo awang le a be dona e mawang chuan in chung sir kila chuan a pheile a zuan thla ka tumril ruta noilam chu ha zuken chuan Clara le Marcos lo ho chu ha zu hmu tau maya a thul le ta ni Clara chuan chokar li zeta upa naw pa ya wang chuan an pahnih chuan in hau na sa hle maya Marcos nen chuan chokar ruk zeta in hmu to lo ani si chu ba kan in suk na rapiang in po fan an hmang zia le ngal ve nen Marcos tan chuan hriat thiam har ve bokani Clara la chuan doctor te point chu thil the ani thuan soi ti na tang ve tlar boka ma se Marcos chuan a pom thei lo anin biak na zong chu khum hnuai bi ru Caesar chuan a lo hreve veka a duangin thil a thleng ani an mu thil hun chu hakin a bi ru ran bok an mu thil hnu chuan a dan pa nga in hnim hnum chu mang le a ni kuan hriat lo hnu chuan an chung chang chu a soi sak sup supa chuta a thom hno chu phelin anin kara chuan amule taku ka Clara chu apong sual le bok atu ka chuan Caesar kong khar chu ron kikin Clara in lua ron en fia le tur chuan a ron nge na chuk chu om le ni ome in chuan lu hnu chuan Marcos chuan Caesar thil tia hriat chu thu soin a thin rim nge mai Marcos chuan thil dang po om ring na dop ta a Caesar ro angoi reng thung Marcos thin rim chuan han dop le ngial nain Caesar chuan be po be le lowa ado top mai ani engma ti sual lo omina om mia mai si Kuma chuan Marcos chuan a nor beta Caesar chuan dar thalang ke thema dap fu thawa chu dar thalang ke them hang chuan Marcos shroka chuan a zai sakta a shrok chu hu pui sakin bathroom lama chuan a hnuk pei zuya chuta bathroom chuata chuan a thisen chu a pik ta zuai zoi mai ni ti chuan Caesar chuan Marcos rong chu manin ti hum ni ong tak chuan a song bol zuya a dar thalang ke them ta chu ha ken tir daya bathroom chung chu ti fai vekin asul nu por tur zong zong po thu vek bok bol thenga chuan Marcos chu mutirin tui chu her holuya Marcos chu tui chuan a chim bil ta chu tual thina chu hril ni na ron en fia chu building a cheng te chu ron kalin an om luai bok Caesar po chu konin Ursula chuan a lo mel dana hriat a nei le ni na lang Clara chuan a bial pa chu a tra a om to lo awangin a thlamuan thei lo police te chuan an lo hnem ve bok police pakhat chuan Caesar chu emo zo tina ka san le maya ain lu lama pan lai chuan Ursula chuan paper a emo hi lo zia ka ka mu che ti ani tlat mai he nau te hi zil de wangai don ani anin lua chuan kalin Ursula chu waman beta ha baw de ulek bok Ursula chu tlan sian anu le pa bula kala ma se Caesar chuan dam doin a lo ti mu vek si Ursula chu man betin a wauta a ati le chuan atana poi tur thu te ha soi bokani Ursula chu hada tha thei ta Clara chuan a in lua chu ron chu sana in hnuaya ron chukin Caesar chuan a lo beluama Clara chuan rin helna chete ma nei haulo bona chukin a kar theng chuan Caesar chuan a tha Clara mi tuitling pio mu chuan a chung ril chu lom naina khatani bere thlaiom za hnuwa chuan Clara chuan fapaduam taka nei ta ni khat chu a envelope don than tak mai chu dong leina han hon chuan Caesar ron thon ti a hretheya Caesar chuan naute chu a fapa ni thu hrilin a fapa mu piang a lo hre chuak thin tur chuan a cha bok a topa chuan hlimna mu ve tak thu chu Clara hril zuya Clara chuan a fapa chu pomina trak tawaka Caesar ero a hlim mel vur hle ti chuan movie chu lo tok ta thir tu te he movie hian zirtir pakhat ma nei lo ni chu mo lai lo en zo thaka vain kalom em